Captain sang le le asakei Captain sang le hi ngar chip khuwa pianga mizo namta na zalen na suala rammu in kumsang khat zakwa somruk pasari khan khuang chera battalion azoma sang khat zakwa somruk pakwa January thla khan army medical zomin damlo te mangai taka ayan kol thina wangin damlo te po achunga an pangchang thin le ani kumsang khat zakwa somriat pathum khan Captain sang le hawin thingrai zong turin Bangladesh reserve ngopuya MNC pai section khat ai tam hroin an ram chuaka inri ne zana amumanga chuan ui patasen hi lo neya ramnga hnuai chaw pek lain paria deuh thler thlor hanglam deuh hi gam chaveng hian alo kala chupa chuan ui palian thel thol asen bok hi ron hruaya a ui pa chuan a ui chopek lai chu ron ei pui ve tamaya ui nei tupa hnena chuan kapui ui pa ang hi adang ila neim daiwa karam chuak mi kania ka ui kai hruai tur hian ka du ani atia ani chuan neye ina adang po kala neya lom naktipa ka peng che tina changa Captain sang le chuan naktip chu tho tan nia sin atia thildang engdang ma soilovin chupa chuan o tir ngotina changa ti chuan kal tamaya aril ruwa chun naktip ti tongkam chu ariak renga pathian ni zana naktuk tho tan nia ni ti a hrekhiau maya private than khuma L battalion chu jing khowar ma ama kai tho turin atia ani chuna kai tho tangeya thingpuyan inzo nu khowar ma dewin ramwak turin thok chuak ta a aril ru te te chuan amumanga uipe tuin uya pe kha hlotlin pui aring rutlata saka ngei be seina ramwak ani thuiwak lo kal hnuah chuan arin lo deuh main sapui hnu lo chiar dup hi a hmutamaya si ro pui luidunga chuan a hnu hmu tur a awm zela lui hnar lama a chawa lungpui chunga te po a hnu thar lam tak tak a tui daina la luang zai zai te a hmu chuan kal thui lutuk lovin a thian te omnam apan le ta zoka anram chhuwa chan ber thingrai chuan zong hmu hlo thling thokat ta boka phur takin thingrai phurnga nen kem lawan pan le ta ani cholkar ni em hnuah chuan Captain sangkhuma S battalion nen sapelin anram chuaka ma se ram ngo tha le satam na hmun sia chuan sakap lo le sanu po mumu mal lovin anileng ta der maya zana chuan chakma thlam ram an riaka tumi zan chuan sapui tho man thazan khuwa maya ama takpo an huzau zau boka kolphe khon warin chuna tuma ma se thian pa chuan a rem ti der lo maya ani chu pasal tha ti taka ton hriat alo nei thale zok lo ni in sakei en hian mi a zuan le thian ani ome sang hlela chon sakei chhun ena tum tlata wangin a thian pa chu lo in ral ringa asilain sakei omna chu alo tin sa ringa kolphe khon war chuan a han en ta a rin lo deuh main sapui chu acha chang tamia lo maya mi ti tum ang poina lang hek lowa anni point hlo na reng reng an nei bik lo a thian pa chuan khati khan min veng ani mayalom ati sam et boka atu khu lo war chuan saka tur dang mulovin chommalama hau hu kan ka pa thlam rama an hau hu ka chuan da chapel tura an han kal sang chu Captain sang le chuan ramchin reng a hretalawa akal to na chin po hrethiam to na heklo konga bota chu ani ta ber mai chuti lai tak chuan sakai kha lo langta a changin a ma kala a changin a hnung azuya tu hnuwa ngai tu let le hian akalna adikin azuya adik lawin ale khal ni ngei na hreta ani atopa chuan an kalto na lampanin sakai chu peng ta thura ani po chuan a zui ve ta zela sakai chu a hlaumi lawa ti nat po tum na heklo thian zui na zui zela thlamram bok chuan thleng le ta a thian pa chuan a lo thlen khazoka marlama ka kal minron zui ro ti alo ziaka an hau hu ka po chu lo keng boka ani po chu marlam pan chuan a kal ve le ta a sakai po chuan a zui ve ngal boka thuiwak lawan kal hnu chuan apan tur lama hrele ta hau lo maya a let le chen tamaya ni po sukchen lekani to a sakai chuan a le khal thura a zui ve le ta thunga a thian paina lo nga na thlam ram chu a hruai thleng le ta sapui chukal son mai lovin an bulloka chuan a om ve ta renga Captain sangkhoma chuan vo in leng in ka ngai tua he sakai hi imumanga
uipa an pek chakha ani don hi aron ti tarawa hau huk chu alu avun le aban te chu a etan thingluang an da a sapui chuan ngam patakin aron ei ve mai boka an chofun an ei zo to wangin hau huk chuan hemmina zanri atan an ringa sakai chuan zan khawa ina ompui boka atuka po chuan an in zui le ta zela tlai lama chuan a thian pa chuan sazuka kap ta a asan lak bang zong chu alu telin an thian thar thar chuan pe a sajuk sa chuan repa atuk chu hnulama chuan hlotling takin sajuk sa rep chu an phur thei to ka tam phurin kem laman panta ani tum khat po sk anen bok an ramwak le a hemi thum po hian sakai chu aron tel ve le a sakhin kapa an thian sakai chantur ngawan kapa apomin an pe bokani an mun puilama medical an how to ber chief medical officer chu van duai thak takin india sipainan man hlau maya amun lu atorin kaptren sang le chun capital panta a zan kha chu mumanga uipe tu paria thler thlor hanglam deuh kha amule a anena chuan mana uimin pek khan adang po kala nei ti sia min pele ro atia ani chuan ol samte in o atile maya kaptren sang le chuan naktu ga karon la ang atia a khwale kong om dan te chiang takina zota khwalo war chuan a staff zingami ro chungnunga chu amumang hrila uila tur chuan atira ani chuan a lo ngai thu takwak lem lowa chu e lai na soinon le a idam lo tong vai mai emoka ti mai sin atia akal chuang hlei lowa ui pek na hi alakal ngai lo na ani takna in khwale kong om dan amumanga amu pa soi chu alo dik veka kan ke matanga hlavak lo alo kalfo to na ani sangkha jakwa somriat palikum tir khan special duty tura tir ani a mi pathuma ruaya sia hale long tlai bial turan ni mizoram le barmaram ria barma sipain an lo ka pa an thian pakhat chu akal na chen an hreta lova an ni pathum chuan long masu khuwa an thleng roya henglai ram hi an lakal ngai lo na ramania aram chen an hre hau lo maya atuk maya chuan a uipa choron in lan le ta a atira chunama tak mulavin annu le ale hai ten muwa captain malsoma ti battalion mi chuan bial tu pain ma ruaya izui zel mayang o adik berang ating heng he a kongpeng om reng rengin kalna lam tur zoka nu ma alo nei zela anni chuan annuan chui zela tui thum hna le tui dang tlang khan kona aliam puya kor thin deng an riaka sai zo apan pui le a sai zo chuan ama tak chuan mungheng he a anu da ya heng lai ram chin hria te chuan sapui na hruai na kong chu khan thaber le a hnai na ber zel ani ti an lo hrial ani a thian ta chu sia halama an kala an ni chuan rul kwal pai thar sai ka arwan ne khuwa te an thutta a helai velami te chuan sakain mu fo tamaya rul kwala athlen in pasal tharo piang chu sakai pel tura an siam lai chuan puro piang ka uipa khai lo ka pange atia eng uipa mo nang hi thil ni lo hi ron ruaya ani le eng tin ngai uipa chu ka hria tang tina zota chuta captain sang le chuan i mu chuan mit pahni na ron enang chenga ameya vai bokang tina hrilani atuk zan thim hlima chuan sakai chuan athlen in te voka se tamaya ase luma asai ro chu ei lova apu te chome azon sak ani der mai thlen in te vokania asan repa an ei chove zela an kho pathen khat chuan fiam thu in a thlen in ten aran tal du lo wangin an voka tal sakani an ti nge nge a zan ni nuwa chuan dai an riak ta a thian pa sapui chuan a kalsan lova a thom hriat phak tura a om rengani zan kha chu dariat vela captain sang le chipui te voka se le a sai ro chu ei le chuang lova an van nei le ta ni cholkar khat vela cham nu chuan sai zo anin sona zan ni emolek nuwa chuan an khuwa vokom chun chu se le ta a sa ei lovina kalsan le maya an ni ho chuan a ko chung nen an ei vele ta an vcp phei chuan a fiam na viau nge nge ani mizoram pumin bible an chiar lai khan arwan ne khuwa anin son le nitamala ral lo tia chuan no pangpon to ho kianga vok chu sakai chuan aron se le tamaya heti lai takhian amak pa te ina bible chiara a om lai ania
voksa chu ei ve le ta a cholkar ni acha ma in pai thara in son le a pai thara hi chuan sakai chuan an pu te chome atan voksa ngot adu tok lo nge ni a mu lai nge in bong a se tamaya kapten sang le chuan aril ru in min du saka kan chome tur min ngai tu sak zel chu anina in avain thlar hun om ve o ati da vong vong nge ani bong sa chu voili emolai ka e le ani harvan ne tang chuan sai ka khuwa ain son le a sai ka hian naw te khuwa nia ma ni khuwa anga khos sakna ani wang po ani ang awi pa churan lama atruan talawa a chan chin hi kho che vela athang savia wa longban khuwa phei chuan rul kwal vcp hne na hetiang hian anron cha kan khuwa chuan ron kal su se amamo le tu la piang ron soi ula lian phakhuwa kan ron da zelang ti in helai vela duty chung hian chuna chuan kho chunga aom thina wangin awi pa hi mungai lova zana ero chuan da ya ariaka akiang na ya om reng thin captain sang le duty hun alo top ta ka chuan an headquarters pana a hon alo hun ta a sai zo khuwa pana chuta tang chuan an mun pui lam chu pan zela sai zo atanga hlalo te kor thin deng khuwa pel chuan awi pa chuan maron hruai le ta a changin a mu pha a mu phak lawa kal chang anei bok tui thum nar le tui dang tlang in kar khan ko na chuak chho tura akal mek lai chuan ama hruai tu sapoi chu ding tatlat maya ani beradin taksia chuan ha chol pen a han nga ka sapui chu thui lo te wakala rei lo te lo let le thina a chezia tang chuan phim khurangai don ni na hria kong chak lama thing bul chu tran hmun a manga alawin ral ring viau nge ni dar kar chan ve nuwa chuan sakai chu wakal le a aron let le chuan ame hem vut vuta captain sang le po chukonga chuan a chukthla a sakai malam panakal chu azui vele ta ani an dinna atang chuan an chuana tur khan kon chu metar som thum tha or turan di to a chulai hmuna chuan vai sipai ho an lo chol thua palo nia kongpui an chhuat chuan vai sipai chiar nok thom te an la hrepa a an bi rizuk bung then khat phei chu ala nung vat nge ani tui thum nar thlam pakhata cholin aluta pastor thlam alo nia ama polo omani ani chuan alo tong traya kong chim te alo hril nu chuan akal le ta a tlai tong reng viawa awi pa chu changin a masa a changin a hnunga zuya nga valui dung azo a sakai dang nulian pui a muta zut maya nga valui kama chuan khuena thim hnana a riak ta a sakai nu mu kha ama hroi tu sakai nu aya alen zok ma wangin a thamuang te chiam lova sakein mei engan za tia alo hriat to wangin mei a chem hlu maya silai ka usainan chop boka zandar kopel nuwa chuan thom a hretam tamaya a ri thepa a sakai khana hlawani nge yang a han ngur ve thin takna a bei ngam lawa apu kiang a lir aron tol tamaya in ral ring turin min hrilani hi atia dar kar chan ve nu vela chuan thom omna lam chu kol phe khon warin a han chuna sakai lian pui chuan captain sang le chu zuan tumin alo bok run maya rang takina silai kausa chu achua a kap ta ngala zan thimania ka fu lo pal thilom theni ti in voi ni a kap non le a alo ka fu viawa a thi nu chuan a han en chianga sakai chu lo lian hle maya a kerek chu chon puar tia deuh thawani khua lo war chuan capital lampani na kal le ta zela a ui pa chuan azui zela kho thang tuipui chuan thleng thla a tuipui dung chu mel level a zo in a ring ani chuan a ma hruai le ta thunga tlaidar thoma lo ri to a tuipuya chuan mian lo cheng nuaya ral le lama nula chuan nupani hian an hnan sik ni hian a hmuwa ma hruai tu zok chu akal du le tatlat lawa ani po chu thu ha chol ve le ta ani anu dewa chuan tuya cheng te chuan thom no an han hata a an hring ta thup mai le nula an hna se ke mo ati pani po kha sipayan lo ni a chulai hmuna chuan khuwa ngak thima kho thim nu chuan akal le a ui pa chuan a zui zel boka bangladesh sutluang takin an thleng thata a mun ral muang a thlen nu chuan sapui chuan thiar filim ta ni ang a muzui le ngai talawani kumsang ha zakwa somriat paruka chuan india le mnf ten august thatir te a mizoram an ron hoa
remna run luangmol ai zola reilote anom nu in captain sang le chu lung leira siveng lama apheya chuta chuan a khosa zui ve ta ani sangkha zakwa somriat pasari borvel kumtira atupa mc rual ki mane changpuya kal turin vuak mual le lungchem in kar an kal lain nitla suara athoman hrele ta a ui pa nge ani ti a hrenghal mai ani rual ki mangai chu a thawak lova chu enge ni atia zong riak turan ni chu kan thoman ria an tlan ani chu ati maya angayero ala thata chuang lo khuwa thim tran tia chuan kong thlang mai thlama an chol lai chuan sakai chu konga aron kal tlanga an mu ve a an ma cho hruai le ta a ui pa ni boka an zui ta zela kumsang zakwa somriat pariat ni pui lain chung ko din du na lo nei ve ta nu pui nei turin changpuyan pana a thian pa f van lal hria tale anu pui tur nen lungchem le changpui in kara an kal lain a ui pa choron in lan le midang chuan an hlau hle maya ani sang hle chuan hlawan hnekin angai na hle ani a hnuah chuan kalpui te chuan he sakai hi sang hle hruai thin sakai kha ani ti an lo hre ta huna kal zela chung kuen an khosa ve ta no kumsang hazakwa somkua february thlatira lowa wa line chu sakai bok chu mumang aron in lar le he mi huna zet hi chuan hre tak chungin anin mang tha ta ani sakai dik tak amel pa ngai takena muwa sakai chuan hei tuna chuan en kol tui nei to boka ka chuk khlak san to mayang che alo tia atong hi aria hrelo takna in a hre thiam tlat ani sang hle chuan ni ti pain a muya keu saka i lo tlang walin lo puitling tak zet to ani hi alo tia ani chuan tran pui ngai huna chuan ka tran puyang che atia lungleng om takin khothlang lama thlir vunga tlai ni tlatur kol eng phut noya chuan anin mang tha ta ani an lo inzui rein sakai hian lo tran puina saboka chutia an hin then hlen tamai tur chu angai tu in sang le chu ni enge mozat akhuwa harin aril ruwa a uipa chu cham rengani sangku ngale savom kumsang hazakwa somnga pariat kum kha ania riang tlang khoram leng ta muala thlo mawaw korta chep taka lai thim mul to a savom ne nan in sual thu hi tun thleng soila hlo hle fawang ro tu ya hul to a olen chawania thlo lai lom rol nui khek thom ta hriat tur anom tak meu lo hun lai ani sangku nga po pachang kum som le ral kai to ani fawang lo kan pa in wawa hlima tlai nem to taka dir teu ta siamin athim lek to chutia dir teu siama ain bolai chuan a chak kor nara tang chuan savom sum nga za chuaron lang thuta hau ti le ron bo ruala sangkung chun nunglam tluk pa in adul thuara kortemong lam khoin atlo bin liam thata dai maya ron bei zui ngam talo chuan aral bo tur chu a han luak le bora muala liam zui ta khuwa thim zui ta ka wangin sangkung po chu ho zui ve ta ni kha savom kha angam dewa bu seng ma dewin avom tlak siama alo tla a liam bei zui ngai lawin alo thi ta hlau mai ni tum khat le po lo hal nu deuh hian a thian pa sei kung anen thlam chung tur thil thekan sa ta an phuran siam zo an han kal tran chau chu an lu chung loka hian aron huk ta rum maya sei kung chu a phuzuka a thil thek phur nen chuan a tol thata hun maya savom chu an bul mai thingkung a lo lon chu ni in a ban kham lutuk chuk ngam si lo lon thei to box si lo chu a huk ngek mai hi lo ni sang chuan lo choro abula hian lo changla ka han phi thla ange ti le lon chu a rual tamaya aman trep ti chun savom chu zuang thla le beng ridupa savom le a chuk ti a riat vele seikung chu sang omna lama chuan atlan chowa savom po chu thlang lama tlan thave boka mulok lovin seikung chu a jusu chor maya seikung tan mun phet von tu hrelo chuan savom bek mula tak chuan a thama savom la chun se man to bi kheksu an lum dun ta tiang maya a thlang deuh na thial muna an to pa savom po chuan a se ta bik lawani hole hati china hen du tok le ri photila thungai nom tak nen kalo kir le thuayang